thì hi rau thang lura ma lura thì in mình cầu chuyện à mình muốn sẽ tin à biển lệ muốn nó qua hi zim pui qua anh ấy à tu na hian zim pui qua cái là chuyện mẹ bố anh in HBO à hian Assistant General Secretary 1 AGS1 kan ti mo na kha chính lâu tập trung in ta chel về mek bốc anh ti kha ka ming le ola ka na chan pual von mek te kan soya ole tukin zinga ai really pui post kal tlangin fundraising hunte kan mang le hetianga hun thatak mai min pe a dam le hrusil na min pe tu pathian hena lom thu kan soi masadua in heng hunte kan hem ngai taka thei top chua min lo poi pui tui pui ra lama tanga heng min ram poi pui tu zong zong te in chunga lom thu kan soi bok ani tin le chongkar tun thla chung chu ke ni laman chuan pathian ni piangin hetiang hun hi kan hmang thrina hong kan hun man to zong zonga mani nei sumte than hem ngai taka lo pe tu lo tho to tu te zong zong chunga khan lom thu kan soi nam le in kan tukin zinga kan hun man le po hian thei to pin a tlem atam om lovin kan ram le nam ta na kan suan kha lom le zel tur te ma pho eng tak anan nei theina turin ani ti kha chia ila khanga khan thei to pi han chua le zel tiang u ti kha kan som le du chu ani tin kan thre tha wanga helai huna tang thil pakhat han ngen le du ka nei chu lucky ticket HBO in a buat sai kha ka kha tukin zinga lo thlir tu te zong zong in han thre thar le ila tui pui ra lam khovel hun sang sanga kan om na tang i minan lei sak kheu te u tin ram chung lam po chung ko tin ten chung ko khat pakhat mai ni lovin à chung ko member thei chuan chung ko member kim kan thei lo ani po in pui tling chin om zat zat ang khan chung ko tin ten tiang khan lei itum tiang u ti kha kan som du mi pui te kan mi pui song song te kan ngen du chu ani kan lucky ticket siama khan thei to pin hei hi ka tel ve theina ni HBO CDF huang ram malang na ka tel ve theina ni ti nga ya thei to pa min lei sak turin ram chung ram pon khovel hun sang sanga kan mi le sam zong zong te kan ngen du bok chu ani Wal ngoram mun chang chang bel fan te in nei ki te kan lo sia mi pui te ho mi pui nen hian ending HBO te hi in kan lung rualin kan chang ho rengem ti le tun la ya chanchin le soi neu neu a social media nga te pon yang chu la deuh mai chu tui chir le a khot hlir chung chang te kha ai social media te kan lo sa lar fu mai a kha kha ending in remate om thayem ti te kha i puma lura minan chan saksela zo na pui mo ta ani ta ba me ya ram chung hi katia harsan na kan to nu khan kan boi ve le special conference te kha kan han nei kan nei theya kamin hnuwa khan ro rel te kan nei HBO min ro rel na nei kan ram chunga khotin te tlo chuang ngei ni se bial fanga tlo chuang ngei ni se ti kha thu thluk na fa oma chumi bo zui chuan bial fan hi team thum kan in siama chung team thum te chuan bo zui turin kan ruam man na kan nei kan pen chuaka team khatero dam lo na le parsan na le rem chan lo na awangin an pen chuak rem talova team ni te kan pen chuaka thei to pin kan kal la sota kong pui dunga hun tha so lam kalte tin leilet te po manin minan som na
te le kan hol lo ram khwa kan ti ani ve ani boka an ma ni kho chhum mi pui te min an som na angin kan vakal boka kang te kha song lam thei ang chu kan lo wa solam zara son ko sei atanga chong hoya sei pui lam song so kan la lo thei lo wa kumina fur ro tui hi kum dang aya that e a tha a tama chu wangin in kalpo kong hi a har se me ma chu tiang kara e kan du angin kan bei se ang kain to chok thei ri lo helam mar lam zan nen ti kha kan thlen chin han ni sela tin nia kan kal to na chin chin a chuan khomi pui te nen in po takin thu kan soi ho theya in thamuang taka om turin kan in thamuan to na kan in cha to na uzoma trong kam an hoila ani po earphone na kan team lama kan speaker ania khotina a thuin a thla hual kan in tal kan in tia chu chu kan in thamuan ton ani khang boina le har san na kha om to lo tur hian kan kal na khotin te hian kan du lo thewani khang boina kha kan hun ton to kha siam that thei ani lova khami siam thatur chuan kan hun lo kal le zela kan hmalam huna khang har sat na te buai na te mani le mani in ka thi sen in chuanun na in lak sak na kha thleng to lo turin ati thei tu chu a siam thei tu chu pathian tan puina rin chana khatiang zong zong ti siam tha thei tu chu tu na all ve ve te a thok tu te vek hi kan ni ti hi khotin kan mi puiten han chiang em a chunga chuan khang kha om lo se ti hi HBO pon kan dua kan ram chuang kan mi pui te pon an du vek ani tu te ma kha tiang du han lo om lo ani ti kha a chiang a khang kha kan mi pui te ne na kan soi ho na e kan thu lian ber ani kha tiang in em na om lo vin ti hian mi pui te ta na ding kan ni ang pokin kan mi pui te ti thabar zong le ti ral ti zong ni lo wa har san na thlen tu ni lo wa a thei anga kong eng ki ma kan mi pui te chamuan tu le ti ma son tu ni turin kan dua ke ni pon kan dua kan mi pui te pon chu chu hot tina min cha len ber ani leilet po kan valu ta vok te min lo tala an ti tha khop mai atiang a han kan thu ber chu khatiang ang khan ni tu ma in ti boi hi kan lo du lo leilet khomi nge nge pon oi an lo ti ve tho tho ni ka kha kan bial fan na khotina tanga kan ngai dan te kan hu dan te ni sela tui chir le kho thir bik te kha zona haran lu ta ni e tui chir po kan han lu ta ta kan soi hoa poi an ti ha tui chir poin lang takin zalen takin soi na hun kan honga an ni laman po an du ang te an soya ke ni poin kan soya he rama hian tu ma ti bi kan nei lawa kan ram ha so na turin aram chu mi ten thei to pin ke ma ni nge kan pen chua kan in tau de la kan in tun nu ngai ni ti kha e kan hu chiang hlomin ka hria tin tui chira khan kan lu da kan soi hoa an ni pon poyan tia tin atu ve ve po in ngai dam ton na thu kan soya tun huwa atiang thila wanga kuba in lak na te om lo sila ti hi kan du mi ma HBO in khang te kan soya an ni pon an thamwan thu te an soya in kan ram ma so na turin tun hu le zela ke pen ho te tha an tia tin kan om lai ngai khan khotlang hroi tu LAB te local administrative board kan tiang chi te kha kain dina kain thlang thara tin khang te ha kain zoma HBO te nen in zom na mu mal tak kan neya zirna lampo kan soya an ni po in zirna school te ang khwa no pang an nei ang primary level hnuai lam te e kalpui po an du thu te min hrila thang te kha in kalpui huna hata zirna lampang mala tu department po kan oma chung te nen te in hril hria ila
in zom na tha tak kan nei do na nia kan tia ti khan lo takin lung oi takin ka in thla to na ni kho thlir po kan ma pungura sarngura hoin an kal to a tin anhuwa han kal non le a ke ni han kal non kha chuan kho thlir hi phone a bia po an har sa ta wangin phone calling ga in bet hei mai lova ata mi vei eh kha atan ka in min cha saka amaro chu kan mi vei cha kha bazar te ni wangin kan tum angin alo ho ma thei lova alo tlai ta dewa information impact chung changa khan tle min pel solna a om ta ka wangin kan han thlenga khomi puiten kan han thlen le ang kho lalina a hriat kan kal tura hriat kha a in rual chu ni deuh ti ti me kan thlen hma lo kan alo kha chawa awang hang han oma inbu soi na te thu kan hriat tir kan than te kha an lo hriat tlai ya wangin khomi puite nen ke ni chu ka in muta lo amaro chu kan hma sangur hawa kala tim te khan khomi puite nen an lo soi to thawani hata han tam la kan lo soi to a in hriat thiam ton te tu ma tun nuwa phubala ang te in khir te atul lo wa ka in ngai dam ton zia zalen takin khwa kan oma tul zia te kha an lo soi to a chu tiang pok chuan ke ni pon kan han kala an khotlang foi tu te mi paruk zinga mi panga te nen thu kan han soi a ka in ko ma ti khan kan thu ho chunga po himum takin thu kan soi a an ni pon heng thleng thlenga tu lan ti lo zia kha an lo soi ve na sa thau thau ani in kan hun thleng to ham poi an ti ve a kha kha ke ni pon kan soi a tu ma in hlau tur kan nom lo wa enga mi hring kan ni a ti sual pal thei vek kan ni amaro chu kan thil ti sual kha top sanila in lam le dei la ti kha kan du ber ani a chunga po a bik takin kho thlir te an thalai tang lo in nam hnoi ve te an om ve a tang kuala tlang khong ha ngam lo tam ta kan om pi kan hriat khan poi kan ti a chung te po kan khol khoi tu te kha lo in ko hong ro u lo in ko hong ula la ya kan hne na po rồi in report về sẽ là hay gan lâu hong anh ya thì in cái in biang a that takin zalen takin cái in thang a khuwa yom ho wang u ti kha kan cha ang khot lang hroi tu te po an lo ma thei to bin kan lo in biang kan lo in ko hong do na nia ti kha an thu cái in cha an ya khang a khan a khai khom na na kan ram chung kan to na zong zong hian a CMDF support CDF hol ngoram support thì cho mi hring chuan mani mi mal zalen na du than theina kan nei lam thop thei zo kan du zok chu kan thlop thei kan nom na hmuna chiang ila kan mi pui te kan tlo tak tak chu khang boina le har sen na an om chu a tu ma hian tul kan lo ti lo khang thleng thleng ha tu ma tul kan lo ti lo wa kha kan lo ti lo ani chu wangin tun huwa aram chung om mi pui ten tul kan ti lo chu wangin hun po na tanga oma heng boina cho cho le tum ang zo malang na alo om ani poin kha kha I chol san nga mangu I ban san nga mangu ti kha heta tang hianin uar takin ka soi du ni achan chu aram chunga cheng mi puite bo khi aram chung mangai tu kan ni chuwai aram chunga om te hian khang boina om le tur kha tu man chul kan lo ti lo kan har sa ni china soima sa chuin kan har sa zia tu te nge har sa na tok ti kha aran soi fia to ha khata hana chiang em ani rampo na tanga mi ran ti tu te chu an tan enge mo china an hong le de ya an ni jon man hi ra man vo ma kha kha ani mai aram chu om te ke ni HPO po kan buaya kan har sa he ta eng kim mai a bul thu da tang ka in chana kan buai chu tiang po kan an ni pon an har sat pha chu ta chuan tu te tang nge poi ti chuan aram chuang kan mi pui te po kan ni nu nau kum upa tar chak lo te in aram chung hi tlang ram hlo thlo ei wa ei zong mai kan ni kan hlo thlo khang hun chung khan chong kar tel na kan kal sana chunga chuan kan na kumin ta na kan thlai pon na tuara tun kum thar le tura hian kan ei in kan tho chhuat tu te pon a ngong tel veka na kuma khang te kan har sat pa aram chung mi pui te hian kan du lo zia a tu lo zia chu kan hre chiang to a chu van khot tin ten khang kha thleng lo se kan du veka ni
chu vai aram chu mi pui te kan hmangai ani chuan kha tiang buaina kha tun hnu a awm tawh lo sela in lung rual tak le in ngei taka in pawh tlang taka awm ho hi a tha ber ani tih kha aram chu mi pui au aw atang pawh a kha kan duh dan ani ma sawn na lam zawng in lung rual na te i zawh zawk ang u tih kha kan sawi duh ani e kha kan sawi theih ni rih sela ka lawm e ni e kha ṭhane mawih thu tam tak kan sawi a mipui te pawh in tihtur tam tak kan nei a engang pawl pawh ni se ral thuam kengin chak viau ma se an hnungah mipui an nei tlat lo chuan he revolution ah hian tu ma ding chhuak an awm dawn lo tih hi a chiang a khawvel nih phungah pawh mipui te hi tu te pawh an kan chak na kan din hngena ni tih hi a chiang em em a chu mipui te pawh an in hriah ila tikah chuan mipui ten kan ai awh in pawl a ding a pawl hnungah ke nih hi an kaizak an veng kan din tlat a ṭul ani tih hi in hre chiang ila pawl te nen tuma in duh bik ke kan ni bik ti thei hi kan awm lo a kan pawimawh ṭheuh a kan ṭan rual a pawimawh a kan tel ṭheuh a ngai a he revolution ah hian kan tel dan kan thei chin te a inang lo a thaw chunga ti thei an awm a a pen chhuak thei te an awm anga tin mahni awm hmun atanga tu ṭha pawl kal phung te a hre thiam leh a hre thiam lo te kan awm thin khang kan pen chuak thei lo ani pawhin awm hmun atanga thil kal phung kan hriat thiam ang chi te kan ret ṭhen awm te pawh ni se lo hril fia in hril fia he pawla in tuh nghehna ang chi kha kan ti thei vek ani tin kan thei ang anga a tlem a tam a awm lova kan nauten ram hnuaiah hreawm takin kan ram tan hun an hmang ani a hengah pawh hian ram chhunga awm te pawh ni se ram pawn awm chauh kha ring lo vila sum pawh sum leh pai thawh zawngah ram chhung awm te kan ram chhung awm te hi kan ei zawn na ka in hret hi yam lutuk a tu te mah hi harsa kan nei nung tak te hi kan awm mang lova mi nawl pui hi chu mahni hlo a ei zawng te kan ni thin amah erawh chu chutah chuan tih thei kan nei ve ni kan thlai thar te ram chhung tana a bik takin ni sela kan thlai thar te kum tawpah bu leh bal kan seng thin a a tiangah khan kan sawm duh chu war takin nidangah pawh kan sawi thin a ka sawi nawn leh duh a hai kan thar hnu bu leh bal kum tawpa kan pawl tla kan seng te hian kan nau te ram hnuai a awm te tana eng te tanah hian ei in tuam bu te hi i chhung khawm ang u kan thei dan chi hrang hrangin bu thar bu kan thar lo vai bu a chhun thei lo ani lo a bu ai aw thlai chi hrang hrang pawh kan ching tho a kha tiangah khan ram chhung khawtin mipui te hian kha lam zawng pawh khan har ila kumina pawl a tlak chuan kan nau te ei tur ram pawn lamin chhum faiin an ti thin a ram chhung atang pawh in bu chhun ang chi te khan thei tawp i chhuat te ang u a khaw te ber pawh an khaw khat kan khaw ai aw in bek bu fai bek nga bek sawm sebera kan lo tlin chho a kha tianga he kan ram chunga khaw sawm nga chuang te mi ho tanga kha tianga kan ti den den thei chuan kan nau te chơi chu rei dei te kan che khol ve the reng ani in thlai kan thar huna marcha te thlai eng emaw kan thar ang chi te a reba kan dah thei ang chi marcha te bik tein a leia in lei tur chuan a har sa thin kan nau te hi marcha ngei na ve tak te pawh ni kha tia ang chi a khan kawng eng kima kan thlai thar kan bu leh bal thar chu atangin mangchang hre takin thei tawp i chhuang u tih kha kan sawm duh chu a tin he ram a buaia kan har sata hre awm tuar tu te a hre awm zia leh a pawi zia hre chiang tu te vek kan ni a khawtinah kan kalna te tawngtai thupui ka rawt tawh thin ang kha tun hunah hian thlir tu hmun hrang hrang khaw vel pum hawpin kan thlir a chutah chuan ka sawi leh hi ka duh tukin zingah hian uar takin ka sawi leh duh ani chutah chuan enge ti chuan kan ram buaina ah khan
tu mà dik zik lok bi kan om chuang lo ni ti hi ka ngai dan na ni a Yesu hi kan nei ve a ka ti a ring tu te kan ni chat awangin kan u nau te nen kan ti sual na hian kan mi pui te nen kan zawa in kan pathian ma sual thu pa i choi chatang u chu chu kan thu pu ya hian i nei reng ang u kan tong trai reng ani ti po ka hria ha thu pu ya nei ila tin CNO CNDF HPO CDF huang ram hi kan pi sual to na no re tur chuan kan hmalam huna ti non to lawa in ngei taka in pum khat taka kan kal hian ni mai chu chu à chu ti anga he ti anga in sai kal te om to lo tura e kan ril ru te kan pu thiam ve hi apoi moi me mani sunga ta na mi hring ril ru ngai to na hre tu le ti dang lam thei tu chu pathian tho ni a ti anga po khang ril ru tha le thiang hlim kan pu thei na na rong trai na ne ni hlan mol mol ang u ti kha som do bok chewa tun hnuai in er le in ti boi reng pol ni to lo wa chin chin ram mai ni lo bar ma ram pum pui zalen na sual chua na konga pol tho hlok tak pol pahnih te kan ni chawa in ngei tak in lo rual tak he revolution a tangkai tak pol kan ni chho ve theina turin mi te ta na har san na thlen tu ni lawa kan mi pui te ta na thlamngon na le hmasaw na thlen tu ve kan ni theina turin ti kha thei to pin khang hai i ti chho zel te ang u ti kha trong trai thu puya kan ron tua tin kan rama kan hria theuh tur media te a awma media te hian on lam bik ten nei theuh hengah hian mipui te ka in cha du chu media kan share ah hian aw mipa ngai tak tan chuan a tu te pawh ni sela an thu zia hian a awm chin to a taka thil ni tur awm chin to hi chu a hriat vekin ka hria media te na an zia zong hi oin lo oi vekin thil hi i kalpui lo ang u ti hi ta in cha duwa media te pawh hi tam taka an that na rualin that lo na pawh hi awm ve ni engemaw chinah chuan min cho tuahna hi a awm ve niin ka hria hengah pawh hian mipui te hi i fim khawrang u media lamah kan enin kan chiar a kan ngai thla a chutah chuan mihring mipa ngai than king tawh puitling tan chuan a taka thil ni tur chin le ni tur lo chin hi a hriat theih veka chung chu i thlir thiam ang u ti kha kan soi duwa media te wang pawh hian tul lo dewa in chir the in huan hi a piang thei ani phanga pawh khan thei tawkin kan chia le tha hriat na hmangin i i thi fim ve hram ang u ti kha kan soi du bawk ania thei tawk kan chuanga tawng trai na nen pathian rin chan chung zelin Huangoram HPOCDF Huangoram pawh hi a kal zel dawn ti kha kan soi du bawk ani lo me